My name is Billy. Ole tuna kan hume khi ek pe na khol ani a khol pui ta kan ni a hey ek pe khol hi kan lo nei tha to le mai a pe phei chu ra ti ra kha chuanin tui ze me mo ka tia tui en pe do na mo ka tia lo ni ho lova lai chunga hian en ek hi a hi blut char char ani a thakop mai midam takin an thang kai pui nge yang tiếng ek pai khol om lo hi chuanin ek te lo tam lutuk hian ring hi chung ko tam takikan buai don ani ti he chiang sa company na tiang thila han siam chuak le tarup mai hi a than le ani han bel chiang zel tiang wena hian u cross moi te an ti sak ne kan ni ai hi long tlai hmuna om an ni a long tlai district hian a thing ka khuang ai po hian an thang kai pui do ne mem ni ya nen sel thina ko koi khan an pipe thave del thai tina ne ini chung ko ngai kon hia ne LDC sanitation lam an nei hi a sanitation duty cùi chế hú tán phim tán hàn sọc chuộc về lại đó này rim sẽ khóc mây bún hay phê cho nên cậu uống nó sẽ tụt cái phụ cái hay đủ vóc lâu này khi nó cần thứ này chứ không xong thế có chú thì khai nên là nóm trời á cùng bụi than à ấy trời á tham mệt trời rim sẽ đuổi em mà rim tui thei lo ani kami troi kha ti hian kan han e chua ka yang hen kan han ti ani a rim tui ta ku chu om lo ani hian khate mem to ko phang ni khol phang hian vai takin a hi chuak thei vek do na ni engum ma song ngai to chuan a te nom du em a thok tu ni ko hi ten chelo deu in pe deu tak ni ngai don ni dam takina sum hlo na turmani sela tiang sa thok pe lo hi mi tam zok kan ni karinga ke ngei po hi ko sel na te ko ngai to chuan ka du lo ve mai the an ni ro chuan he ngam takin an lo ti thang to bu ka an han kim pup mai ni ya chumlak lu na tur ni chuan mani koi nge ya
thil tho chuan a tur ni chuan eng hna pawh hi nat tha ani pawh chuan kan ta na tangkai dawn pawh chuan tho he mi lo tur ani ti ha he hna pawh hian in chiang takin ngin thiat tir ani anei tupa hoin an tang khop mai a an lok ve khopang he hna hi mitin te hianin order hi an la ring garinga asan so mi hring hi han e chuak reng kan ni a chuwang chuan den ki te ya khat ma em a hei bang tak hian de hi ki pai reng angai ve thina chuwang chuanin a kiang thang hi athung thei don lo ani ti hi fiata ni poi mun kin mun tanga thalkuala an han ti deuh map reng angai don ane arin thei bok ane tuna chuan hei khol ka ko tun ha zo pa ekina a kha huna leibunga han thil te ta tiang vel kha angai reng lova toina tulai khubel thiam na le phason na changkan nei na ken tel ani towa chu tiang ang changkan na mil chuan khovel hi akal me to ni a aro pui khop maya hi ai tha le changkang zo ko hi khovel hian khovel thin na le thiam na hian ala siam chok del tura po arin thie ne mane aro pui khop mai aro pui takane DC candidate turpu soma aka vote lo lo engai ti do na engai ti do ole he khol chunga hianin liter en zat he lengang o khati han ngai to chuna leng na sabe he do na ni ti chu fiat maya tiang he tholai huna nge e khau he an pai ti ero kan the chia lo ane an pai na huna chuan an na save ngutang cái tin kha đã thành hụt túi thời chú thì lệ phốt mấy tệ xe